Với na chuan The Way Short Movie kan en chun som lenga episode masa khan u kongan underworld lal an hung lama tanga be thu le underworld lal pon alo be let ve thu kan thlir ho towa u konga chuan underworld lal be na chu alo bum hlawa underworld lal chu na takina zuknek theani a hnek chuan at ema wangin underworld pum chu sok theya underworld lal chu rek kangin ti the engma nei to lawani tha tuma wang chuan underworld lal chuan a chia thu alo khila u konga chu thin rim zualin akut king ni chuna rek ta ni sui le tharau tam tak alo ti du da thina wangin u konga chuan a ho hleya ma se underworld lal chuan ama chau chuan sui zon hmuna apui thei thu asoya chu thua khet chuan u konga chuin ngai tu lein underworld lal chu alo nuya kum sang chuang underworld chu alo en kol to wangin a thiani chuan underworld ta chuan chianara phlak tak a thlen tur thu asoya ni u konga ein thladul deuh lai chuan underworld lal chuan a ral thuam la lein u konga be le thuta ma se u konga chuan lo dang manin a che dana wang chuan u konga chu thin rim zuala in ngai tu non to lowin underworld lal chu a ngonga zai saka u konga chuan thin rim taka kokin underworld lal anga minun rong chuan dam vereng an phulo thua soyani an lalpa bera thi ta ka chuan gai tho chon lunga in an chiai hleya engen ti zelang an khelawani u konga chuan sui omna chu fa zota ma se u jingan sui diktak chu avarin dikangai ti khil chu kha chuaka voi khat che ring thei bokani chuti lai chuan underworld chunglama tang puar maktaka ron chuaka leichu na sataka hingin gai te chuan mangang hleya u konga chu ami hring taksa in siam lein sui ni thei tu rom chu zong kuala underworld po chu aron chemek bok u konga po chu chi a in sui zon chu dan tur chu khalo hleya anua underworld ta kalma saklai kha khachuakin ama tran pui tu guide kha sui ni tlata khriat na neya building chunga hanlonin ring takina ko leya masa tuma chuan an chang lo ani u konga chuan tu bernge a khre theidan tur ngai tuin an hun kal to te ngai tua sui chu pangpar ngai na tak ti kha chuaka vanrama na po chu pangpar rim tuina pe ka ni thu asoi ani u konga chuan a hmu theidan tur na sataka ngai tuin underworld ta chuan pangpar rim niom taka khrezuya man mo takin chulam chu fa panta ni ma se ma atak lunglian taka ron tla a khu chu na pangpar rim hret chu ati bo vek bok u konga chu chi a in underworld chu ti chet vek ngai don ma se sui chu zon chuanga ya tu mani voile khata rulaya milam pe kha ron chuak le thuta u konga chuan tong kol du lo tura lo khilin a soi du chu soi mai turina tia milam chuan rulaya khan nakina lamhan tang kai tur engemo pek thu asoya chu thil chu ron la chuakin suin u konga pek armul chi khat kha lo ni u konga na mu chuan alo hlim hleya armul chuan sui omna lam chu pan ngalin u konga chuan man mo takena zui ve ngala underworld lala thi to wangin gai chongsong chuan ral vek trap to ni u konga chuan gai pakhat chunga armula ding lai chu va muin zuan pai na mingin afa ko ngala gai chu agal ma chein sui a chuan a changlet le ta ni sui chuan u konga chu ron panin tunge ni alo khamai lowa u konga chuan in mer khret tirin monkey king ani ti khret chuan sui po chu lo hlim hleya ma se chu ti lai chuan underworld chu ron chim bel zela u konga chuan sui chu pomin tlan chopui dana ngai tu ani ma se chunglama chuan lining hring hi ron om thuta u chinga po chuan makalo tin tuimo po war chaktak underworld ta chuan an ron thleng thar ti lo kha thei ani lightning chuan a ron den zela wangin u konga chu leilama chuk leya
Sui po chu lau thong to hle ma se u ko nga chuan in ring tok takin mon ki king chak tak ani thua soya chu underworld ta chuan a tan lo tur thu soin underworld ti chetum chuan a be zui bok ma se tuwe mo hian u ko nga chuan ron dang thuta chunglama tang chuan mei che pakhat savalian tak chunga chuang hi ron thlok thlain chunu chu ju kuan in an tia lo nia thi nu khovel chunga rorel tu ani apor chak tak chu ron mangin underworld ta lir hing chu to veka u ko nga chu vapan hnain underworld lal thatu chu ani ema vazota u ko nga chuan ani ngei thu lo soin ju kuan in chuan ai soi fia vat lo chuan underworld ta chuan atan hlen tir tur thua soi ani sui po tan tel don awangin u ko nga chuan a lo pom thei lowa a han be zui ngal bok ma se khoi fu thei lo wangin u ko nga chu tam taka in siama an be ho le ta ni ma se kron te chu ol sam takin a lo than vek theya u ko nga chuan a tiang chu tilianin zukla patum leya ma se ol sam takin a lo dang thei ani anu a zong lian taka in ti chang leya na takin a han hnek zui ngal bok ju kuan in po chu thin remin a fei chu choi kanga aligning power chak tak chuan be tumani ma se rulaya o an hrethuta milam kha rulaya o chuan ron tongin tongka ma soifel puya ron somani ju kuan in po chuan lo pomin rulaya chuan u kongan sui a zon kwal dan zong kha hril veka anu underworld ta hrom takina omtia hret chuan chan so tumina local thua soeni ju kuan in chuan chu thu chu a ma da ya soi to turani thua soya u konga chuan underworld ta ti boi vek thua soibok ma se rulaya chuan ngaidam lo dil sakin khovela dark soul an chak to hle thu le u konga chuan ti tur poimo takanei thua soya u konga na ti turati nuwa hremna tura alo let le tur thua soani hremna don le pe lo wang chuan u konga chu lo lom vak lo hleya ma se sui chuan lo la tong ri lo turina khilani ju kuan in po chuan underworld an chu san chu alo rem ti ve tange nge ya u jinga o po chuan khezui ngalani u konga chuan sui tharau chu kengin ju kuan in chu mang tha underworld chuan chu san ta ni baje te ron lang vela in baje khan thi thlenga be huama wangin miawi huan na dimension atang chuan a chuak the ani baje chu miawi chuan a lo la re ka bailang le zewi po chu va chuak phei ve in baje chuan miawi chu ngai da malo dil le molmola miawi po chuan mong chang a thlain baje chu ain huam na thuk em awangin a huan na chu bo thei ta ni miawi chuan midanga ain ngalu tu ka wangin a thiam lo vek ani thua soya ma se baje chuan chutiang ani lo thu soin khovek him tura som lai khan lopom lo turani thua soani miawi chuan a kalmain baje chu thil pakhati sak turin nangen leya baje chuan eng thil po ni se ati hlotlin ngai tur thua soani miawi chuan a kalmain a fanu boboi kha voi kha che mu le du thua soya a chan chu pian non le huna chuan a hrena zong a hlo vek to don wangani puithiam chuan an pian non le pon boboi nen chuan anin mu to lo mai thei thua soya ma se miawi chuan a tom na tan talpo boboi chu mu adu tlata wangin puithiam chuan pui tumta a molwala in baje chu spell chi khata je huala thuze ka tang chuan eng hi ron chuakin puithiam chuan a mit ching turina hrila anua boboi chu ko tura hrilin boboi chuan hlimhmel tak hian baje chu ron loma miawin alo mu chuan rilrona takin afanu chu vakua boboi chu hoiletin anu mu chuan makati hleya
lim taka koin ani po chu trap zuya a hlau thin thu le engwanga kalsan nge ani anu chu zot ani miwi chuan ngai dam lo tilin a kalsan to lo tur thu a hrila baje le ziawi po chu an hnuka ul hle ni anu miwi le bo boi chuan an mang tha van laman thlok kang ta ni baje thinlung po chu an khoi hle maya akuta an sia injek po chu abo zui bok anu pui thiam chu thulain lungsi pailal budonga tharau kha ko chotum leya ani po tharau ala chol hadam lo wangani budonga chu ron chuakin beka tanga salenta chu a tho veng hleya zewita chu na mi hring taksa an mu voi khatna ni bok pui thiam chuan chu tiangan in mu le chu arin ngai lo thu sein ai ma deuh khan in mu se chu khatiang thil kha thlen arin lo thu a soya kumtam takalta lo lang lein pui thiam in budonga mu masak ber chuan asipai te honen mountain demon ho an lo beya budonga chuan digna thlen theinan lunga in ti changa maseram hoi tharau ten an taksala nei reng chunga por chaktak an nei thei big chu fair lawati thei hle ni puithiam le thrin te chu an khuwa chuan lutin zana puithiam nen chuan anin koma budonga chuan a chak deuh theinan adu thlanna nge ya lunga in ti chan thu asoya ti chuan an khuwa chu chatun in aveng him theidon ani puithiam chuan a hmangai na chu aro pui zia thu asoya mase budonga chu lunga chanta ka wangin athin lung chu thik na le huat na in olsam takena hne thei phani puithiam chuan a hmu tira tang khan budonga chuan mi tha chak zia hret thei thu asoya budonga chu lo nuin demon ho chuan an taksa pa ngai nei reng chunga por chak tak an nei thei bi ka wangin a fair lo thu asoya a tha thin thu asoya ni puithiam chuan thurona peya digna ming chal reng chungin sual konga zo theya chu wangin in veng phim khur turin a hrilani a thu sei chu budonga chuan a lo ning hleya puithiam le thian ten khuan chua san hnu chuan budonga chu a chena zuala digna chungchang soi turin ani aya tling so anom lo thu asoya a chan chu digna thlen theinan a mi hring taksa hiala hlan wang ani chu minia tang chuan mi hring te man khomin ti luina in lungsi paya chan tir thina budonga chuan puithiam a hmu le hnu chuan a har chua to thu asoya ni puithiam in tong trai na manga a tharau chu zalena tumlai chuan budonga chuan a ban a phara thildum hian ron hualin lungsi pai ho chu an ron chu khoma puithiam le thrin te chu an ron hual ta ni budonga chuan puithiam chu kokin azir na chu engatan ma ati lo thu asoya a dark magic chaktak chu ron ti chuakin chu chuan lungsi pai te chu a thunun veka puithiam le thrin te be tur chuan thua pe zui bok an thei to pin an lo be let veya awo su po chu lo tlan chena sa hle lungsi pai pakatin afeya puithiam kho hluma tumlai chuan u konga kha ron thleng man hlawa a thian ten an lo hmu chuan an lomin u konga chuan a tianga vom chuaka lungsi pai te chu olsam taka thatin u jinga po chuan tam taka lo that ve bok lungsi pai te tang chuan tharau tam taka ron chuaka lung taksa tang an tharau a zalen ta ka wangin an hlim hle ni chung ho chu budongan ti luina lungsi paya chan tir ten ni an hlim hmela hmu chuan budonga chu thinrim hleya khatianga chak an ni thei pha wang khan an mi hring taksa chu chan ma se lomjok tu ran ni thu lo se ni ma se mi hring tharau te chuan nunral muang takle zalen tak an du jok thu soya budonga chuan ralmun nan du chuan in pek na ngai thu lo soi ve thung ma se tharau te chuan lo hnialin budonga chu lunga chan rei to ema wangin angai tuana boi to thu an soya zalen taka an nun theina budonga chuan chu sakin lungsi pai te athu hnuaya davek ba ka ngai tu lo ani puithiam chuan an thinrim na ten pai bo thei chuan an pian non le theinan an tharau chu atong trai sak thei thu asoya tharau ho chu vanan thlok chhota ni budonga po chuan a thilti sual chu khra chuakin a in chir hleya
khua ven hi ma du lutuk na lama athil ti tumber mi puite zalen taka nun tir chu a thei hil thua so ani ain mu chu ta ka wangin puithiam chuan budonga tharau po chu atong trai saka lungsipai te in alo mu chuan budongan an khoven himnan ti luina midang lungsipaya chantir lai kha kha chuakin eternal fire ran da le theinan a thei top chuatuma ti chuan chu tiang thil lung chiat thlak chu a thleng to don lo ani